Te chibai leh vek ule hei Pi Dingpui ahh Pi Dingpuiin ama youtube channel ah Pi Mapuii ka ngai ka ngainat theih tawh miah loh na chhan tih te Mami online shopping ka en a ka khawngaih tlat tih a rawn dah hi ihh a video te a tui lo bawk a rawn react kan han tum chhin ang a tichuanin ahh Pi Dingpuii hi a channel hi Dingpui hnam te tiin a indah a kan lo va sub sak ve theuh dawn a ni aw viewers te chuanin eng nge Pi Mapuii a ngainat theih tawh miah lohna chhan te Mami online shopping ka en a ka khawngaih tlat a tihna chhan te hi rawn en kan tum dawn a ni chumi hma chuanin hei ama comment a pin a hi ama thuziak a hi kan chhiar chhuak hmasa phawt ang a tichuan a video hi kan en chho dawn a ni aw a van ro a van ropui leh em aw comment chhia hi ngah mah ka ngai lo midum nupui nen tuman min khaikhin duh suh u awt lo nasa ka hna hnampui pasala ka neih a ka pianna Zoramah ka khawsak chhung chu hnam dang kawppui neih hi a ne pawh i pha lo tiin rawn sawi duh suh u nga tan mah ka ti lo kan chhungkua hian hnam dang hi kan ngaisang ve lem lo a bikin midum phei chu. Kan lawm lem lo a ti a ni. A comment a zawng zawng a hi hei engtin nge an lo zuk comment a hi eh ka hre lo va hei then chuan pi dingpui hi mi rilru tha leh khawngaihna ngah tak mi a ni tih te maw full support te tih te ah an comment a hei chu a channel ah khan lo va lut ula lo ven mai ula amah hian comment hi a chhiar chhuak ang a ah ma pi mapuii nen hian lo compare anga chu chu a lawm vak lo a a nih ka an ring ta ngawt a. Midum nupui nen tu man min khai khin duh suh u, ka awt lo nasa a rawn ti hi maw. Awle, eh engtin nge a video chhungah hian an sawi chhoh dan te ngaithla ila, inzehna awm lai chi te a lo awm a nih chuan rawn inzeh chhoh te pawh kan tum dawn a ni a. Panga January kum lei hawl eh enge thla lei hawl kan lo thleng ta der mai a, ka rawn lang khat riau mai a ih nia hman loh leh buai karah rilru a lut em em te a awm thin mahsela sawi vek te rem thin lo va, hei tawi te in ka rawn lang lawk teh ang ka tia tuna Bible chhiarna leh tawngtaina kan nei zo va, chutah chuan nizanah khan Facebook ah kan lut a. Ih hmeichhia pakhat rilru na deuh mai a video post kha ka hmu a kei pawn ka va comment nge nge a ka comment te pawh min rawn reply leh nual a then khan min rawn nuih sawh leh bawk a chu chu ka han sawi lang zuai duh a mami online shopping tih kha ih hei mi hi tha lo tha tih lampang hi kei chu han sawi hi tha lo ka ti em em rual hianin keimah lo experience atanga rawn sawi ve ka duh a sanghnih leh sawm pakua khan Mizoramah kan rawn chho a Hyderabad atangin. Umm kan chhungkua hi sawi tawh ang khan thawmhnaw hi incheina kan care lo em em mai a kan fanu upa ber mate hi Sangsangi hi chu amah a ah inchawm zo leh khatiang a ama pawisa thawh chhuah hmang a duh duh lei a nih vang khan incheina te chu a care a engkim thawmhnaw pawh nei tha a marawh chu keini chhungkua taka hi thawmhnaw kan neih that loh avang khanin enge ih Zion Ministry ah te pawh inkhawmna te kan va hmang a chutiang chuan Zohnam khawmpui ah te ka kal fate pawh ka hruai ve diah thin avang khan. Thawmhnaw kha ah online atang khan ka chah ka chah ve a ni maw chutah chuanin hei a lan ang hi ni ngai lo ka kawr sen pakhat ka chah phei kha chu hei a man a tlawm reuh si a ah zaruk sawmnga an tia a deliver na nen chuan zasarih sawmnga zariat chu a ni ta ah a mawi hi ka ti em em mai a a lan dan ah khan mahse kan han chah thleng kha ui lo chhe lutuk a nih chu maw hei a tak leh a tak leh. A thlalak kha in ang lo reng reng, marawh chu khangah te khanin enge kan tihsual ania kan chah a ka ti mai thin a, chutiang chuan thil tam tak ka chah a, ih a chhan chu bazar te kal ka thiam lo em em a, mi han dawr hi ka hreh em em a, a chhan chu bazar kan kal hmasak ber khanin enge masala kha ka zawng a, chu chu khan han zawt kual vel kha ah a dawr a dawr neitu ti mai ang kha mi a kawta thil lo inpho khanin a tawi tih leh lei lo mai rawh kha min tia ka zak deuh a ni vairamah khan thil dawn kan lo ching thang sia thil hi a man ngai hian kan leih vak ngai lo vairamah chuan hei shopping mall te nih ngawt loh chuanin bazar a inpho te sawmzi bazar te khanga kan kal reng reng khan muslim ho dawr ania hei hi chu i ti mak pawh in ti maithei a marawh chu muslim ho awmna ramah chuan zathum an chhiar chuan za ten a lei thei a maw khatiang kha a ni ta a ni. Chuvang chuan thil reng reng kha dun te kha kan lo uar ta, Mizoram leh Vairam dinhmun kha a inthlau em mai a, khatah khan bazar kha ka zak a, ka hreh a, a nuam ka ti lo, ka kal sawi pawt pawt hian ka hre thin a ni. Chuvang chuanin ih online a thil chaha ka ching ta em em a, a then ka chah fuh a, a then ka chah sual a, chuan a hnuah chuan hei mami online shopping kha fb ah a rawn lan reng vang khan ka hmang ve ta. Ah ka va ti thin ta, a thil dang midang khan an tlawm nge an ti to nge ka hre chuang lo ta, ka thil neih kha thil tha tak a ni ngai chuang lo, hei hair serum tih te ah leh sunscreen tih te leh body lotion tih te leh. Roll on tih vel mai mai te kha a nih chu. Chuan hei a fel hi ka ti thei lutuk a, hei englo free deliver kha ti bawk sia ih a rawn deliver vat vat zel a, tunah khan lo order te ila naktukah te khan a rawn dah zel nih chu. Chuan a thil hei a thil a advertise dan kha a ngaihnawm a, a tirah chuan hnute chauh lang khan a hmel lang lo khan a ti thin a, ka en hmeichhia pawh ni la hei thian pahriat a chhang tek deuh khan hmeichhe hnute lian kawh lah hi chu hmuhnawm ka lo ti ve ta. Kha vang khan ka en ka en thin a maw chuan a hnuah khan a hmel a rawn lan hnu pawh khan a hmel te kha a no sek reuh a, chuan chuan a hmuhnawm ka tia ka en thin a ni. Nizanah khan ka han en leh kha awi rilru na deuh mai a, a thusawi kha ka lo en a nih chu pawi ka tih pui khawp mai a, mi sawi chhiat chu ka duh lo na enga ti nge mawni le i chikna hi tam viau mawni le hei an thil thil an zawrh thil zawrh reng reng hi amah chauh lo pawh hei midang thil zawrh te pawh ngaih lo a awm ta umm keipawhin hei enge Ih food supplement anga te pawn keimahni products pugos te kha ka ngaih lutuk ta a then chu ngaih lo pawn awm mai thei ta chuan tunah Victus kan ti leh ta Victus hi ka ngaih over em ka hre chiah lo ta ka ei tam ve ang reng a ka ngaih em em pawh ka hre lutuk lo na rualin ka ngaih aniang hei ka hmai te hi hmai duk te a rawn reh a Orex V te kha kan han ei ve leh ta chutiang chuanin thil dang ih Midang daih products eng te pawh hi ei kan nei thin ta. Kan ngeih leh ngeih loh kha kan va chiak chik chiah lo a, then chu chik lem lo pawn hriat ve deuh ngeih te a awm ta, a then chu ngeih lem loh hei khatiang kha awm ve leh thei ni ta. Khangah khan an tihna zawng zawng leh an comment kha kan en khan ka la inat a nih chu. Tin chu mai bak an pawn kei chu hriat tawh ang khan a hmain enga tinge ka chanchin khatianga an han sawi an tih vak vak khan Pi Mapuii khanin Kan inbiakna chungchang a leak out a khati khawp a, Zoram pumpui huap a ka mual pho na te kha kei pawn ka hre ve a nih chu. Hei mihring te hi a mak lutuk a tawngkam hi kan duh dan hian kan awm lo. Hei kei pawh mi rilru ka ti ka ti na Aw duh helai ve. tuna a sawi dik a ka rin a chu ih Pi Mapuii nen hian an lo inbe tawng a phone call khami an inbiakna voice record kha ih mi hriat atan Pi Mapuii hian a rawn ti leak out sak a man dawn leh awt rawh chulai te chu chung vanga Pi Mapuii hi ka ngainat tia tih ka ngainat theih tawh miah lohna chhan a rawn tih chhan pawh a nih ka an ring deuh a awle ngaithla zel phawt ila chuan chu ngaihthlak ngawr ngawr hian reuse content a hlauhawm ve vangin aw a rawn zep ve leh zeuh thin a nih chu. Kher chuang lo tih nat ka tum vang ni lovin ih a chang chuan mi rilru va tih nat chang kan nei thin. Hei kan unau kar angah te pawh mahni lawk pawn sawi ta mai mai te ila keimah pawh hi hei enge dawt var te pawh ka rawn sawi tawh kha ih ka fate zawng chah tur kha ka kan lo dawn a lawh hi harsa khawpa zawng chah loh chu a kung a sang bawk sia kan naute pakhat nen khan bawihte nen khan kan va lo kha. Hei chanchin sawi sawi ta mai la Pathian ropui nan chhungkaw mualphona pawh ni se maw. Chuanin kan hawlh phak chin kha a tui lo kung ami kha a nih vang khanin mahse a la no tho ta a no lai chuan tui lo em em lo ta mahse a rawn chan deuh khan kha zawng tah kha a tui lo a ni. Keimah kha a ziat tu ber ka nih vang khan ka hria nih chu maw. Chuanin mahse a dang kha kan lo leh thei tawh chuang si lo kha ih a a tui vek a ni hi a tui ka tia Chuan hei a tui lo tih kha chu ka hre tho na chung kha a tui vek a ni hi ka lo tia chuan kha kha an lo chhinchhiah ka hre si lo chu a hnu khan kan nau kan u fapa kha a rawn haw leh ta tlangval kha a va lo ta teuh mai chu tui bawm ami kha tui tui kung ami tha deuh kha chu chu a tira tui lo ka tih a tira tui ka tih kha hei chu tui lo a ni hi chu mate tan chi loh kan ti leh kha tawng duh lutuk tawng thei lutuk kha kan ti tha leh zung zung kha ih hei ka u tan chuan a lo huat awm ta lutuk ta a lo ngaihawm mi hmaah ti mualpho ih amah khanin a tui lo zawng kha. Ka fate pe khatiang tih anga khan a ngai thei ve leh ta nih chu pawi lutuk ta khatiang te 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 kha chu kei chuan khatiang khan ka lo ti bawrh bawrh ta ka tawng thei em em a ka tawng rang em em a chutiang bawk chuan hei Tuna rawn sawi khi takah chuan tum loh deuh in mi pawi hi sawi palh thei a a tina ang ki che teh khinna an chhungkua a mi a rawn sawi chho ni ni e tum loh deuh hian mi pawi te pawi lo sawi thei la kan tum vang reng ni lo in maw a rawn tihna a ni ber chu. Mahnia te pawh kan lenna ah te pawn ih kan kalpui nu kan thian nu kha rilru ka ti na tih reng reng ka hre lo a, a chhan chu eng nge kan thil sawi kha kan thil sawi chu sawi chhuah pawh ngai chuang lo mahse kei chuanin a ngai lo ka ti rual khan tawi te kan sawi anga a man a lo en leh a ni pawn pawi chuang lo ta hei amah kha ih hmangaih tiang ka ti chu ani chu ka tan chuan ka chawng khawp a nia hmangaih te hi ngah khawp a zawh te te hi a nei dur dur a ih a zawh te te hi an rim chhe ropui sia zun ek nen an inhan kal te hian thutna mumal pawh i awm lo a. Amaherawh chu ka tan chuan Pu Chawngkhupa ang mai hi nia hi kan tia nih chu kha kha hei rilru lang tlang deuh khan ka sawi ta kha kha a tan chuan lo na ta ngawih ngawih a tu kha kan han let leh tur kha a lo leng suh u inleng neih chi pawh ka ni lo keini chu kei chu ka rim a chhia a hei ka inchhung a tawp a inleng ka mamawh lo lo te ka hre chhuak tan chu pawi ka ti lutuk ta hei rilru tawngtaina nen Pathian hian a ngaidam ka dil leh chu maw a chhan chu Hei tikhan mi hi kan inang lo em em a, kan tawng bawrh bawrh ta. Khangah khan kei chu hei mi rilru tih natna tam tak ka nei, ka channel ka siam tir atang pawn mi ka ti lawm thiam lo tin rilru hi puitling tak hian ka awm thiam lo aniang, comment chhe deuh deuh te lo thlen te pawh hian ah. Anmahni kha ka haw chuang lo, ka chhinchhiah lo na chu tikhanin ka va chhan zut zut te kha ka lo ching ta thin a. Nizan khan Keinin hei ang Mami deuh te khawp kha mai. Mami online shop kha ka lo en ngun ve sia, ka lo dawh. Kei pawh hi comment te hi mi lo chhan zut zut hi ka ching ve thin a, mahse hei loh theih loh chu ka sim deuh tawh a. Aw keini hi channel bei thar chho dun ka nei pi dingpui pawh hi ka hriat tawh hnu ka channel ah pawh ka lo interview tawh kha a ni. Aw chute chu tum loh deuh eng nge kan la thiam chiah lo a ni youtube ang mi pawi te pawh sawi awl deuh a ni ah tih lai te pawh kha ka hrethiam a ih comment lo chhan zut zut te hi kan la ching ang reng a heng te pawh hi kei pawhin ka inzir ve chho viau tawhin ka hria. Ve ngun thin sia mi chuan in dawr dawr suh pawh min ti mai thei a a tumah hian min khak chuang lo ta amaherawh chu mi tam tak comment ah khan an ei lo viau tih kha a hriat a ni mahse ka lo khawngaih tlat mai nih chu ka lei nat reuh khawp mai a rilru khan a viau a ni tih kha a hriat a chu bakah mimal mimal private chungchang han in sawi sak te hi a tul miah lo ta. Keini pawn kan va sawi loh lai eng nge maw an sawi le tih ang hei ani pawh i pasal i bialpa i then tih ang lampang te khan lo sawi ve nasa aniang comment ah te khang te kha a tul lo ka tia chu chu hei pi Mapuii pawh hi umm hetia youtube kan khawih hma daih te hian kan lo amah pawn a sawi ang chiah kha aw mawi kan tia kan ngaisang a tiang khan zep thu suah kei pawh hian e pi Mapuii hi van fel tak mah mit khua a ni bawk a engtik ni ah maw chuan ka la hmu ve ang hei mi rethei te tanpui a Mizoramah mi rethei tam tak dikna chanvo hai chhuak thei lo ten an dikna chanvo te an hmuh phah ve thei ngalh ka lo respect ve lutuk a nih chu zep loh ah chuan kha vang khan keimah pawh khan Mamita chu mahni te pawn ih kan Mamita awm thin SP khan an lo sawn chho tawh Taizawl ah kan inthian Pathian khawngaihna zarah tisa leh hei thlarau lamah kan inthian ta ngawih ngawih ta lawm awm a khang chungchang te kha hrilh chak vanga khatianga bia kha ka ni ta mahse ti danglam rawh a thupui ka tih pawn a theih loh a ti tlat a. A lo theih em em hei youtube kan han siam ve a chuanin delete rawh ka tia a delete thei tawh lo a tih te phei phei chu a delete theih lutuk kha hei dawt chiang lutuk mai a sawi kha chuvang chuan khata tang khan ngaihsan chu sawi loh ih ka lawm lo riau mai a ka ngaina lo va aw Pi Dingpui hianin ah Pi Nightmare nena an lo inkawm tawhna ah kha kha a thupui te thlak sak turin a lo ngen a Pi Mapuii hian lo thlak sak duh lo a nih hmel a ka la en lo chu video chu tichuan min delete sak rawh a tih pawh a theih tawh loh tiin Pi Mapuii hian a delete theih loh a lo tih sak a nih hmel a chu chu Pi Dingpuii hianin kan han khawih ve chin a youtube ah a delete theih zia te a thupui a thlak leh theih zia te kan han hre chho a chuvang chuanin ih Ka ngaina thei tawh lo a rawn tih na ni chu aw a le en zel teh ang. I ti mai ang Lalpan ka tawng ngaithiam se mi tam tak rilru tina mi pui mah sela mi tam tak pui mah sela a mipuina leh a felna zawng zawng kha ka tan chuan nawr reh vek ang a ni mai maw a chhan chu mahni ngeiin kan tawn loh chuan an sawi dan hei lu sun te pawh lu kan sun ve loh chuan a sun loh chuan kan hrethiam loh an tih ang deuh khan ih tunah A hai keimahni a victim a kan nih loh chuan kan hrethiam thin lo kha vang tho khan mi kan indem a kha mahni thihna chungchang ang ah te pawh engkim hi Pathian ruat a ni kan tih te pawh an lo hrethiam lo a anni kha ka va tawrhpui lo tihna ni loin ka tawrhpui em em a khang kha ka rilrua rawn lan ang kha ka sawi a kha kha ka rilrua rawn lan ang khan engkim hi Pathian remruat a ni a kohhran lian ber mai Presbyterian te pawh an pastor ten han mualpho pawp pawp a chuvang chuan Pathian ruat a nih khan han tih te kha midang tan a lo na ngawih ngawih ta i fa kha i that ve se tih khawp kha tawng chhiak khan rawn hmang leh ta teuh mai nih chu. Chuvang chuan hei awm dan thiam hi har ka til tuk amarawh chu vawinia ka hriat chhuah tak chu engkim hi Pathian kut a ni. Keimahni ah hian Pathian thlarau thianghlim chen chilhna a awm loh chuanin keimahni hian eng pawh hi a lo tih theih a ni. Sual rapthlak tawp khawk a kan ngei te pawh hi a lo tih theih tho a ni tih hi ka han ngaihtuah chiang leh thin a, ka hre chiang leh thin a ni. Chuvang chuan nitina Lalpa mite chuanin Pathian thlarau thianghlim hruaina leh awmpuina kan lo dil fo hi A lo pawimawh tak zet a ni tih kha keimah han a thar em em a, hei sawi tur te chu awm teuh thin mahse la ka rawn lang khan ve bawk sia, ka channel lo en tute leh lo ngaithla tute zawng zawng pawh kha Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina in chan theuh theih nan duhsakna ka hlan chu a, chutiang ti thei tur pawh chuan nangmahni khan ṭan in lak a, eitir ko pawl te nitin ka thi thin an tih ang khan keimahnia sual awm te sual bet te kan thih tir a ṭhatna ina kan nun a a ngam zel theihna turin nangmahni pawh kha hei. Siam thar in awm theihna in thinlung lo thar se ka duh tak zet a ni tih kha kan sawi duh a ni a, hei kum sanghnih leh 20 leh. Tawp tep tawh a kha kha ni mai sela, rei lutuk rawn riak hi thenkhat tan a boring thin a, Pi Dingpuii channel ah khan a duh chuanin Pi Dingpuii hnam te Dingpuii hnam te tih kha link ah hian aw description ah hian a link a rawn dang a, en chhuak duh chuan kan lo va en dawn nia aw. Aite kha han ni leh ta sela ni e, hei a Pathian tur zawngin ani hian a rawn kai lut ta a, chulai te chu ahh Pi Mapuii nen hian video lo siamin an lo in ti thiam vak tawh lo. a lo nih hmel chu a tiraw chutih rual chuan hei pi nightmare tana thu hriat lawmawm vak lo tur chi te pawh tah hian a pin ve tho a amah hian ama thusawi ngei hi maw kan lo chhiar chhuah tawh kha tir lamah ani pawh tlem chuan helai te pawh hianin an rawn so sang ve leh deuh a zia hi ka hre ve a ani pawh hi an rilru tha tak ve tho mahse tawngkam thiam lo deuh niin ka hria zawng kha han ni leh phawt mai teh se chuvaiin bye bye leh phawt ula.